sang khat zakwa somni paruk borvel ni in khovel mun shang shanga doi thiam pol wizarding community te chu dan le don mumal tak nein anding reng to a doi thiam ni velo mi pa ngai te chu magal emo no match ti in an ko mai china magal ka ti chuan a zeng lo shathiam mai don nia doi thiam te chuan magal te laka in thuplat turin dan het tak an neya magal tu po in doilam thil alo mu palani chuan repelling charms doi mangin an thil mu te chu an shiat reng na chang an thai bo sakle mai china ni heti hun lai hian Europe lama dark wizard pakhat Gillard Grindelwald te chuan magical khovel chu thup reng to lovin wizard te chuan khovel hi kan obzok turani ti chu thupuya nain mun shang shanga buaina asiam chhuaka chu chuan khovel puma wizarding community te chu tiral chi hle in thlop tu le zui tu la anei bel ve zel awangin Ministry of Magica an how tu te chu an mang ang to hle British Tlangval wizard ve tho Magizoologist Newt Scamander po thilti tur nein London achang New York khopuya aron thleng ve chia a suitcase thunga chuan Ramsa engemotak thuruk nein a bemolmol mai heti lai mek hian khopui chunga engthil nge ti hriat si lo force na tak mai hian kongpui le building te chu aron ton dar chuai chuaya makusa noya thok ororan ti mai police ang dewan ni mayang chu chungji ngami Lord Percival Graves apo in thil khen dan chu aron enfia ve nge ngeya doi thiam thil ti ani ngei po a ring hle khopui chunga niu te chu aron tei phei ve zela magic dulo na out chwa pui chin Mary Lau Bourbon ni le apol te lawin hor khom nam huna chuan ava in zeplut pal ve hlau maya Mary Lau wi chuan an pole lut ve turten alo som ve thul chuti lai tak chuan a suitcase thunga changin Ramsa chikhat nifil anti mai chu lo tlan chuak da yin niu ta chuan arangin bank chunga ava lut ve ngala chuta factory worker Jacob Kowalski bula chuve in achang tarana Jacob achuan lawin hmel hriat tirin bakery dor hon na tur lon lak tum ani thute alo soiluama maseniu ta chuan nifil a mu vele ava zui le ngala a artui a lai chu a thlau pal dei le ngal Jacob achuan artui chu lo charin bank employee chu ava muwa masi alon dil na chu an lo nol saklat mai Newton hena chuan artui va pek le atum chu Newton chuan lawin teleport pui vatin artui po chu a keu ve ngala artui lo ni ozong lovin magical creature okay mi tui alo ni reng mai Jacob maktilu tuk chu aka hau mai ni Newton chuan nifil chu poisa dana volt chunga alut lai mu hlovin a magic mang chuan avalu chil ve ngala a topa in man tange nge in nifil poisa thir ruksa enge mozat athin thak sakle chuai nuwa guards teron thlen ma che in Jacob chu pon lama ain teleport puile tani niu ta chuan Jacob thil mu zo zai te chu a hriat rengna changa thai bo sak atum le a mase Jacob chuan lo khong chorin atlan cheta dai mai le chutakara nifil a lai chang to a lo en thareng tu Porpetina Goldstein ni chuan aron laman zui Tinai po hi Magical Congress of the United States makusa noya order ang athok ve thawaniya aron manchan ber po magal ma a magic amana wangle US lama chuan magical Ramsa khoi chu dan khaptlat ani Tinai chuan makusa headquarter lama pheipuin alo pui hem khop mai leaf manga president office an han thlen la chuan thil omzia asoi ma hawin President chuan orora changa bana ni to thule thilian thamjok boy pui turan nei thu alo soi khum mak mai an ban chan berpo Mary Lawin a falak credence a soi salai chu lo wa mu in chana tumna lama magical lo mang palani ome chumi awanga ban ani nuwa po tinai chuan chanem nga yin a na chu alo chunjom ve chang alo ni tinai chuan niu ta chu a office lui lama shwai phele shamin Mr. Grafa aron lan vele Mr. Scamander ani hisar ti in aram sakol tlan chuak wanga dan kal thilati thu alo report hal zungzunga
Ma se Mr. Gray fatupek angin suitcase an han hon sakla chuan bakery changlir alo oma. Jacob anen khan an suitcase an lawin thlengpal chuni in lelama Jacob achu alo talboy hlea Newta magical beast chen khat an lo tlan chua pha nual bokani. Newta chu man anile talawa tinai nen chuan Jacob achen na mun lo chimrem rum chu an vazong chuak thei hlau magical randong chikhat martlep chuan alo zu ka wangin ni khoshelawin alo nge ngeya building chim an siam chatle nuwa. Newta chuan Jacob a shiat rengna thaibo sakle atum chu tinai chuan lo dangin adam lo mek ani hiti in arem tiri tlat lawa chulai hmuna tang chuan an shwai chuak ta ni. Mary lau Bourboni chuan khopui chunga doilam kai noi thil thleng mek chu lo she thoi ve in ani hian magic huat na thu atlang aupui na sahle thin ani kan ti to kha falak mei chenau pang pani le mi pa pakhat credence ate aneya credence angat phei hi chu nasataka asoi sak thina wangin ti sa le rilrulama mi pa ngai a phazan to lova mi chut kan ti mai le mani in kil toi ngoi mi shinga a chhuwa der to ni ber ni khat chu Mary lawi chuan a fa te shwain newspaper company lian tak nei tu chu anwa muwa kho chunga chuan doilam kai hnoi thil a zalen mek thu shilin magic dodal na chungchang a newspaper a chuan chhuwa sak ve turin awange nani masi a thu le hla chu enga ma lo ngai saklovin an lo nar chiang kher mai an kal le mai tur chu an le khathlau char sak pa in senator Henry chuan khalaro mi makpa inom na mun tur dik tak bol hlo bo ma I peidon nya ti in alo chong khum kher bokani credence hian anu shiat mi lovin makusa hnuai thok Mr. Gray fanen khan an lowin huchina a chan po Mr. Gray fa chuan fasha no pang Mary lawin zirtirna a pek chin te zinga chuan aru ka doi thiam an om ngei ringin tu ber nge ani lo zong chuak turin credence chu man changkai alo tum ve meka alo zon chwa sak thei ani phot chuan anu swal tak Mary lawi lakachang doi kho vela a shwai lu tur thu le magic a zirtir ve tur thu atiam nge ni magical beast lan chuak ten boina an siam ma a zon chwa pui tumin tinai chuan Newta le Jacob ate chu a in lama a shwai ho ta daya nula chhelau zet tinai unau nu khuini po lo om ve in Jacoban a han hu chia chu alwang liam hal zoi ani ber khuini chuan mirel ru chiar theina power alo la nei zui anni ang hi doi kho vela chuan mi bik tak anni e in turte lo buat sei sak zung in chung ko chanchin te anin zota zanria an ki lai te chuan Jacob anena anin flirt vel chu tinai le Newta chuan ngoi rengin an lo chut pui ve hi ni rengota atopa tinai chuan anau chu zil hlakin thu tak pui lu tuk su a shiat reng na thai bo sakle mai turani hi aron ti zeu nge ti chuan zan rei lama tinai ti unau an mu felta ni tura nga yin Newta chu a suitcase chunga alut ta daya zui ve tura a soma wangin Jacob apo chuan a in no lui deuh ngong nuwa azuk lut thlave hlol mai a suitcase chunga chuan sanctuary zau taklo omin magical creatures mang mai turtele a chan chhuatak magic Ramsa lian pui an lo oma America lama aron kal chan takpo Thunderbird Frank tia kau chen chu Arizona lama chwa turin aron kal wang alo ni Jacob chuan makti na hlira khat chungle phur emin Ramsa te chu ei turte alo pek pui vea chuta vurin abo kha vekna pindan pakhata chuan valutin puarpuleng chunga Ramsa ni silo thilmak tak mai hi awa muwa Newta chuan nei lo turin aron khapwat he thil hi obscurus ania wizard emo which no pangril rulama apachiat library nasataka khwakhir ani chuan obscurus chu aronin siam china a power chak ema wangin alu amishing te chuan reipo andam pui ngai meu lawani tuna Newta kol lai po hi
Sudanese may chenau pang chan chua atum nalama ataksa changa alak chua sakania. May chenau pang pei chu obscurus pang chuan aboral to nge ni. Niu ta chuan Jacob ngonga ran nungzuk na valkul chu Hlauhawm enge monen a Enkawl sakzo nuwa. Jacob chuan New York khopui Asia chian zo ka wangin a magical beast lan chuak te zon pui tur chuan angen ta ni. Niu ta te chian dun chuan zon na tur berpo sha chuang lovin kongdunga an kal mek lai chuan nifil te kha tlereu dora an hu hlau mai. Nifil te hian thil tle reng hi an lom ema poisa thira ni emo. Tlereu lampo ni se an zui nge chin. Niu ta chuan man tumin na sataka achai fe nuwa aman thei shama. Ma se police an ron thleng man tlat mai. Chutak sakai bak nei lian zet aron lang zuya. Chu vele rem chang lo la in anin teleport bo ve ngalani. Ramsa an to tak zut chuan sa huan lama rang takin an kal ngala. Magical beast chikhat samak ang deuh hian sa huan alo lu chil chuni in. Niu ta chuan Jacob chu helmet le ompo apete teya. Ramsa chu suitcase chunga shwailu tumin mak deuh hian alam kwal ta chiama. A hlotling chet to tia Ramsa chuan Jacob chu vamopal hlovin a le ta dor mai le. Jacob hlawlu tuk chuan Niu ta chu au chulin. Ramsa chuan adel perfect to done moti to nuwa. Vanei thak takin Niu ta chuan aron chan man sha mani. Lelama ti nai khan Niu ta te chu an lo chuak bo dai ani ti asiat vele lo zui ruin. Suitcase chunga an ombo lai tak chuan local nan makin Makusa headquarter lama akai phele ta dai mai le. Heti lai mek hian US in thlan pui lo le tura. In promote tumin Senator Henry Shaw te chuan conference an lo nei ve meka. Chuta an current te churon thim khupin force na takron thlok fuwa chuan Senator Henry chu aron that ta mia mai le. Doi manga magal tha ani ti an shiat vele. Ramshang shanga witches le wizard how to lian te chu anin mukhom ngala. Wizarding community chu magal te ma a Highland ani balvai chuan indona a chua pha hial theya. Magal lo thattu chuan dan na satak bo chia in din hunder thong taka ada me kani. Tinai chuan meeting an nei me kani ti po shelovin aron lut ve roya. Niu ta chanchin le a magical Ramsa te tlan chua dan zong chu aron report le ta veka. Suitcase sa hon nuwa Niu ta le Jacob po shil hei le bangbo takin aron chuak ve bok. Masi president chuan nimin lamdaya thilkheng ni to si nga nge magal a thi pha hial nuwa chau iron soi chua. Ti in ti nai chu alo chua cha let hlau thungani. Ruang taksa omda na chang chuan Niu ta chuan obscurus thil ti ani don hi alo ti thei ngal chata. Ma se president le minister te chuan Niu ta Ramsa tlan chuak te thil tia an pu ta tlat maya. Niu ta suitcase chu lak sak makin an pathum chuan manan ni ta ni. Chutakara Niu ta suitcase chunga chuan obscurus chu an huzui le ta bok nen. Mr. Grave chuan Niu ta chu Grindelwald ta three shwai ang hiala pu ti in adop tangat ngata. Niu ta chuan chutiang ani lo thule Sudan may chenau pang laka changa alak zirchian tura ahon may ani thu asoy mol po chuan poi khoi tu anga apu ta thawa. Tinai po chu Niu ta enge mo chen alo pui ve wang chuan thiam lo chantir ni in Mr. Grave chuan thi turin an chung thu arel sak tamau mai le. Room pakhata Niu ta te thian dun chu shwailu an niya. An shiat reng na chen khat pul chunga an pailu mang chuan thi na khura an mani le an mani in berlu ti ran tum don ani. Ma se Niu ta chuan aran nung khoi picket pui na le scooping evil mangin guard pani te a thal nuwa. Tinai nen chuan an tlan chuak le thei hlau mai. Le lama Jacob chu a shiat reng na thai bo sak ani nuwa. Chua zalen le mai turati ania. Ma se khui ni chuan Jacob a shiat na lak sak tura an ruat pa chu ithuruk ka shevek ania ani kha chu ka kuta dala engma ka soi chua sak lawang cheti in
Jacob chu alo shwai shang thei hlawa suitcase chu lovaru chuak le in hnuai lama a ute ron tlan chianen anin tok khom le diala suitcase chuan biru vek tura ati nuwa makusa headquarter chang chuan a chhuah pui le ta ni niu ta chuan pakhat chia man tur om to ti in ramsa te vazon chhuah vat chu atum ta a tinai po chuan niu ta chu miswala ni ring to bik lavin ramsa te vazon pui po ain huam khop mai ma se an ramsa man le tur hi demi guys ni in a in ti bau thei ani ome mu thei lo zon chhuah tum chu a boi thlak don viau rualin tinai chuan pui thei tu tur a hria hlau mai bar thu ruk pakhata gangster goblin narloka chu vapan le in hriat le mu anei ang shil turin an vangena amanatan poisa le thil chi hrang hrang niutan pe ka hantum la chuan a engama chu adu box si lo mase botrical picket chu muhlovin chu ngai chu a phut tatlat maya a chan po botrical te hi tala hon ruk tirnan an changkai hle ani ti a shevekar niu ta chuan phallo le ui chungin picket chu a hlan ta nge a chu vele narloka chuan mu theilo ramsa chet na hnu ma a om ngei thu le Macy department store vathli thlai turin a shil ta ni mase hepa hi lo phakar hle in makusa te hena engki malo vathlen man vek peka makusa order te chu ron thleng zuin chutia an buai noi ka ra chuan Jacob papuin narloka chu alo nek thalve mia mai picket lo bi ru chu niu ta chuan vachar le in makusa hola ka chang chuan an tlan chuak le thei sha mani department store chunga demi guys chu anwa muta chia renga in chunglama chuan niutan a chuak ve ti po a hriat ho lo okay mi chu lo babysitting eitur alo zon sak char thin ani ome heng okay mi te hi an omna hun space a zirin an chanlen vak thei ba ka anin ti te thei le zela atira niuta le a chian te chu engtin ma alo ti lo na chungin khuini bel chui ri chuan ati phok lek ta chiama niu ta chuan chuk chu le ti pot zong ho vat turin ati ta a atopa Jacob a chuan man fu hlovin ti nai ti pot kena chuan a the phei ta a chu vele okay mi chuan chuk chu ti pot chunga zuk lutin an chin ngal maka ramsatlan chuak zong te chu suitcase chunga an da lut le thei ta ni heti lai me khian credence chuan Mary lawi falak ve tho modesty khum hnoya magic tiang lo charin modesty chuan toy mai ani thuin alo phawata chuta Mary lawi chu ron lut thutin credence chuan doi tiang alo hum fu ni ti a han hu chuan alem mai mani se a thin rim ta em a ati dan fo chin angin credence chu a kong shen a pheltir te nuwa vuak atum mek lai chuan thok le khata dark force na tak khan aron phi thal dora athi chiang kher mai credence ka una shia in Mr. Griffith chuan aron kalchil ve ngala hlona le beidon na in atwa mek credence chu ron hnemin amazon doi thiam no pangle pui khoi tu ber chu credence unaw nu modesty te kha ani ngei aring ta a modesty biruk na turni ngei anrin building ro san to chuan credence chuan vashwain ma se an humai box silo grave salung oi chi alo chuan doi thiam thlani mala eng power ma inei lo ba ka eng ma zirtir thei in lo wang ti in anin zom na chu ati top ngala credence ril ro chu ati na vong hle Mr. Griffith chuan bang phena modesty chu avazong hulau maya ma se le anom na bang chu ron chim ko popin credence thil ti vek alo ni renga ka chian om chun ni anga yin kaloring ve man che sin ti in ani na dik tak nen aron lang chuak ve ta musit ta ka chong khum tu senator le Mary lawi that tu po ama nge alo nia khopui chunga chuan a thlok kwal ta fwa mai le niu ta chian ho pon thil thlen dan chu an ron muthwaya chutiang renga obscurial thil ti theina na sa chu niu ta ngei pon ala hungai bik lo makusa lamin an ron tha ma nge yin
obscurasin alwa mek mishing chu tu po lo ni se niu ta chuan chan chua ngei atum bur karon let le talawani pon melo Enkawl sakdonia ti in a suitcase chu a chian te hena a hlan fel nuwa a thok chuak ta ni ti nai la chuan a unaw nu hena hlan chong vele in a zui ve ngal bok ti nai le niu ta chuan obscurial chu Mary Lawi falak credence ani ti an shiat vele alam chang tura credence lo thlem mek tu grave chu ti nai chuan lo ti boin niu ta chuan obscurial chu subway station lama azuk luta tina tura ron pan ani lo thu te ama ang chia mei chenau pang alo ton ve to thu le chanpui du tak set thu a seita ka chuan credence po a mishing pian pa ngai angin a ronin lan du pha ve hiala chunglama makusa lampo ron thleng zuin obscurial atlan chwa theilo nan anom na lai borvel chu an sil veka magal te laka po anin thupreng theitalo Mr. Grave po in noilama ron lut silve in niu ta chu aron beita chiama chu chuan credence obscurial chu kai thole in engkim ron chok buai zo vek chuta ti nai ron tlan lut chuan credence khongain ti su inat na zongzong te kha kashiat pui vek che sin niu ta nen kan veng hi mangche Mr. Grave hi chuan manchang kai che atum mai ani ti in aron betamol mula Mr. Grave chuan alo phavengat ngat bok masele makusa order ron thleng te chuan engkho soi set lovin credence chu an ron ka ron ta chiama obscurial chu apuak dar ta vek mai Madam President chuan magal thina amo phur tu le an community dan bo chetu ani wangin an tha mai angai thu aron soya mase Mr. Grave chu until ti wang chuan a thin rim khop mai magal telaka in thupreng ai chuan khovel ma in Poland chu adu dan ani thu le an dan hnoya kun atum to lo thu a soi ta mia maya chu vele man ve ngal tura ti ni in oror wal ten en chuan anin kap le ta chuaya an la ne lo em mai le ngal ma se niu ta chuan a scooping evil beast mangai khan aron phor bet thei hlau mai ati ra chang rengin niu ta chuan Mr. Grave hi a ring hel sa to shimshima a revelio charms doi chikhat mangin Mr. Grave ani in adik tak chu a phaulang ta a Wizarding Society viral 3mm2 Gillard Grindelwald lek lo ni in man anita ni President chuan niu tele ti United chu lom thu shilpa in ngai dam adil mol mai Queenie le Jacob ateron thleng chuan suitcase chu niu ta hena an ron hlan vele ta ni magical khovel chu Highland anita a mit nge yalo mutu magal khati zawzai an shiat rengna thaibo sakim le biai tur chuan thil harsa le theilo thluk ang hial ani to boxi ma se niu ta chuan ti dan tur a shihlau mai a suitcase atang chuan Thunderbird chu Arizona lama ho turin a chwa zalente te a tuna tan chuan kanin nga na chunini kangai ngotang cheti in scooping evil venom a hip chwa sa bura akhung chu apea he venom hian magel te shiat rengna chang magic kai hnoi thil reng chu a thai bo sak thei ani ome Thunderbird chuan potion chu chhumji nga the darin ro asur nan tira thil thleng lo mutu magel zong te chuan an thil mu te chu an thei ngil le ta ni Jacob apo magal ani mia wawangin niu ta te chian ho nen chuan in ngei na man viau to ma se a shiat na thai bo sak ve ngei chu angai sia abikin Queenie ngat phei chuan uizwal hle in nang ang hi khoya ma ka tong le ngai to lowang ti in Jacob achung ril thatna chu a mu chiang ema ro sur noya Jacob chu fop wong in anin thla liam ta ni niu ta chuan London lama akir le ma in Jacob anhena alon collateral atana man turin okay mi artui hong silver pier vek chu suitcase khatin aron peya Jacob chuan tunge ani po lo sheto lem lo ma se athil thon pek dona wang chuan alom khop mai tinai pu in niu ta chu lo ngai na man hle in London lama a hosan le mai tur chu a ui hle ani ti a zep zo meu lawa niu ta po chuan asam lo toy sak zeu pa in ale khabuzia ama nge yin
petura aron kalle tur thu atiam nuwa a ho santani Jacob apo in alon mang chuan bakery dorlian vaklo chu a hong ve theita a customer po anei thaviau mai ni khat chu khuini chuan be sei nei tak chungin aron tlo vele a Jacob a chuan shiat na tle ma zong la nei ni om tak hian nui varvar chungin alo chon let ve a ti chuan Fantastic Beasts Part 1 chu a top ta ni